Rangdeuhin kawkawi chu a thawa a inhliah ngal sawk hunau nu chu chhungkawpui i tum dan chu a vamak ve chu zingin a lo tih chuan ka hrilh tawh che kha kawkaw duh dang ka nei chu chui hunau nu hi ani gu an a lo ti ve bawk an tal awh tir tih chu hrethiam ngalin amah sawn a lawmmin thlem chu tiin thinrim leh zak deuhin kawkawi chu a chhuak zui ngal nalnal. Tapringaw su chhungkaw mual phona i thlen nasa zia hi tiin Mr. Su chuan kawkawi chu a hau hripa a u te pawh chuan chanchinbu chu lo en ve in thil thlen dan chu an hrethiam ve ta a bum ka ni gu office ah kha chuan ka kal ngeia kan chhungkua min tih chiat vek a tum thu a sawi awangin tikhan ka awmpui ve tawp ani kha mahse Suzy khan reporter te lo hruai lutin min tih mual pho an tum ta ni tiin kawkawi chu a lo in sawi thiam zung zunga Jack leh Jill te chuan a dikang Suzy mi zia chu kan hre chiang a lawm an tih laiin John chuan a lo ring vak tawh lo thung. Pa ber chuan eng pawh ni se Zuacheng Group Party naktuk zana nei tura kan tel ve phawt dawn nia tiin thawpui ah sawm turin a fa te chu a hrila. John chuan Jack chu bia in kawkawi sawi kha a dik vek lo thei ania tiin Suzy diary chu a chhiar ve turin a pe a lo ben thlak sak dai kawkawi lamah chuan a la tang tluang zel hmanah Jack a rui deuh ah a lo haw tuma misual hovin an tih buai lai pawh in a nunna thapin Suzy hian a lo pui tawh tih a diary ah chuan a lo inziak ani. Zuacheng Group te hmanlak tum zel dan report chuan company lian tak tak te beng chu a verin an lung a dum zo ta hle mai a Dayang Group, Haito Group leh Tianming Group te pawh chuan thawpui an duh thu an sawi ngal zana Zuacheng Group dinner party buat saina tel ve tura sawm an ni ta hlawm a gu pawh in a ro pui khawp mai Suzy plan i nei tha thin bawk a ka lawmpui lutuk che tiin a lo chuang hle thakhat chhung leka company thang duang tak lo ni thei ngal chu Jack leh Jill te chuan Zuacheng Group CEO chu an ngai sang khawp mai a mahse tunge tian hriat lo awangin hmuh hlan an ngak hlel hle chutah Suzy chu nal tak mai hian hall ah chuan a lo lut a John chu a lo lawm hle a chhung te erawh chuan engtin nge heta te lo kal ve ngot thei phuba kan lak nge angai ani hi an lo ti hlawm Suzy chuan a lo be ve tak na in mipa bem tur zawng turin emni lo kal gu an a kal san leh tawh che ni lo maw min ti zak tam leh dawn tlat haw vat rawh an lo ti vel su chhungkua nen inzawmna engmah kan nei tawh hlei nem bakah he dinner hi ka host ani hi engwangin nge ka haw ngawtang Suzy in a tih chuan an lo awi lo kher mai tumah pawh in an hriat lo che hi an tih chuan kan ding thar ve chaw a lawm a lo ti hle mai a ka lawmpui lutuk che unau nu John a chuan a lo ti ve thung Jill chuan ka u a thu sawi kha hi awi emaw a lo ti vata ni e hetiang hi khawi CEO ma ani ngai lawang su chhungkua tanga kan hnawh chhuah ni hi en ro u kan ina lo haw leh a du awanga hetianga kan attention lak tum hi ani dawn hi kan dam chhung chuan a lo pen lut ngai tawh lawang an lo ti tluar hlawm a su chhungkua te nen hian eng inzawmna mah nei ka duh tawh ngai lo hrim hrim Suzy na tih laiin unau nu ngaidam dil la ka chhung te pawh hian an ngaidam thei mai thei che sin kawkaw in a lo ti vela a lo beng hrep si a tifu lo ve khawp mai Jack kan chan avatuma John an a lo dang ve thung party hi tawp sela i chak lo viawang an la ti hram chutah gu te an lo thleng ve ta a sumdawng lian tak tak te nen an lo inzui lut an ni chuan Suzy chu su chhungkaw fanu ala ni reng emaw tiin fanu in nei tha hle mai tiin an fak a kawkawi chu emaw tiin an lo chhuang hle mahse Suzy zawk chu chibai an lo buk ta sap sap a Zuacheng Group CEO ani thu an sawi bawk in hre sual aniang ani hi chuan ni lo tawpang tiin su chhungkaw ho chuan an ring thei lo mahse sumdawna lian tham sawi turin room lamah chuan an luhsan ta diak mai John chuan Jack chu Suzy diary chu a pe lui leh a chhiar ve ta mual mual
Suzy thil siam alo paisak vel lai te kha alo inziak thlapa ani pawh chu a inchhir tan ve ta hle mahse kawkawi chu an u nau nu dik tak ani awang chuan an langai sual phal chuang lova Suzy in thusawi na hun a hman lai te chuan ama chan him tu kha ani ti a hriat awangin inchhir na mi tui nen chuan alo thlir do do a tun hma a project siam alo ngai sak that tu lo awang te pawh khan poi a ti hnu hnaw hle kawkaw in an attention a lak thiam em awang kha ani ber mai Suzy ka ti pal lutuk ka thiam lo ani min ngaidam thei angem tiin Jack chuan alo zawta khang ka torna zong zong te kha ka ti pal ti wang mai in a ri thei to lo tuna chuan in tlai to omzia om to lo tiin alo chang mak kan en ko seilen tuna aron hlo tling ve dek deka ka be thadu lo ve te min han ti ve khang lang chu le tiin pa ber po chuan ina chuan a in hro sa dur dur maya tuna chuan Jack le John te chu Suzy lama an tang ta thlata kawkaw in dawt dawta an duat theihna na lem alo chan tam tak te kha chhuah chalin an zawt chho tan ta dawt alo soi ngei ti pawh chu an hre chuak bawka mahse an nu le an pa te chuan kawkawi lam chu an tang tlat bawk si a an in hnial ta luai luai mai dule Suzy chu lo let le sela poitina kan nei lo mahse kawkawi hian engmah thiam lo na a nei lo lo haw ro se ala hre khawpang an la ti chal gu khan Suzy nu le pa tak tak te chu a zun tira a lan dan chuan pasu te nu pa nge chu anu le pa tak tak te chu an lo ni bawk si Suzy hmutur chuan an office a chuan ava kal sila eitur te ava ken sak ba ka DNA test report te chu ava en tir anu le pa tak tak te an ni ti chu alo hre dei to mahse a hrilh pei lo eng ang pu in soi se an oi dawn chuang lova an attention lak atum wang mai maya an pu le dawn tho ti a hriat chian em wang ani gu chuan a ril runom nan alo kwa lui vela Suzy pawh chuan thlamawng takin a tanga chuan a lu alo kal ve bawk chutia a chung ten Suzy i ko haw le dan tur an ngei tua ta ka chuan kawkawi pawh chu a mang ang ta a mipa pakhat chu va hmu in chu pa chuan DNA test lem hmangin su chung ko fanu anga a lan thei nan alo pui lek chu ni in chung ko har sa tak an nia wangin an u nau nu chu chung ko hau sa tak ka va om chuan ro sum velte ani sakanga nuam sa tak ka hun an hman thei an be sei wang alo ni Suzy hmutur chuan kawkawi chu ava kal le a chuti laiin Jack le John te pawh chuan Suzy chu an company building a chuan an ina haw le tura suam turin an va kal chilh ve mek bawka mahse khwal chhawn nu chuan Suzy chu a u nau nu kawkawi in ti ina alo ko chhuah tawh thu alo hrilh ngaidam dil tur chin ka lo kala sin kawkaw in a ti chuan ka oi lo lutuk ini na hi ka hre vek ania aw mahse ka awt lem lo che Suzy in alo ti chuan ani tak chu hrem hmuna kal rawh tiin kawkawi chu a tawlh hnunga an mah ni lo thlir reng tua u nau pa khan karin Suzy chu rawn sut a tum ta thut mai a u te lo chhuak khan an lo hmu hman ti a hriat ve le chan tum awm takin kawkawi chuan Suzy chu a nam suna ama zawk chu a in sut tir zai damdawi ina chuan hruaiin anu le pa te le Gila te pawh rang takin an lo thleng phei ngala nang bawk maw kal fanu hi engtin emaw awm ani vaih chuan i chak lo viau ang ni e kan ngaidam ngai lowang che tiin an lo an khum le ngal bor bor car accident a tawh chhana chuan Suzy chu an mawh pawh fai le ta veka mahse Jack le John te chuan a tih sual engmah awm lo Suzy i sut an tum kha kawkaw in alo chan mai zawk ani tiin an lo chan ve thung chuta kawkawi den hmun chu a that vak lo awangin thisen pek ngal a ngai ta a an vai chuan pek an in huam veka an blood group a in milem tih hre turin an test ri ngal ta hlawma John bula chuan kawkawi din hmuna hian ding ta ila i thisen hi min pe ve du tho angem tiin Suzy chuan alo zawta thisena in zawmna kan nei si lova tiin alo chang hawmaya tum pawh chuan an lo phal lova
zaizaw ani hma chuan i awm ve tur ani anu leh pa te chuan an lo ti tlata a lo boral hlo ani phei chuan jail a idam chhungin i tang tawh ang jail a chuan a lo ti nge mahse blood test result a lo chhuaka tu thisen mah chu kawkawi thisen chuan a mil ta ho lo mai mak an ti hlawm hle kawkawi chu an thisen zawngpui a lo ni lo tih na nge an tih sual ni ta ang tih te chu an in zawt lui lui a Jack leh John te chuan chance pe leh turin Suzy chu an lo ngen ve molh thung ka lo haw le ang mahse ka thil pawimawh la tur chawin ani ang min ti buai tawh chu engmah in zawmna kan nei tawh lo ka tih kha tih in a lo hnar fi thla leh thaka kawkawi chu an unau nu dik tak ni a a lan tak si lova chuan Suzy zawk chu a lo nih mai an ringrut a deuh a asam an lo lak sak hman hlau tlem chuan Suzy pawh chuan a u te chu khawngei chen chu a nei ve thova mahse an in chhunga let leh rawh chu a duh tawh si lo gut chuan accident thleng chung chang kha lo hria in pangpar nen tlawh turin a inah chuan a lo lang hlawla Suzy pawh chuan an inah thil pawimawh lak a duh awangin remchang hmasa bera kalpui tur chuan a lo sawm keuh damdawi in atanga kawkawi pawh dam tak a lo chhuah leh hnu chuan misual pa bawk khan lo khawlin pawisa chu a lo dil ve chhena a ning hle nithum chhunga min pek lo chuan DNA test report chung chang kha i chhung te ka hrilh vek ang tih in a lo vo zui chutia an in be thawm chu hria in anu leh pa te chuan DNA test chung chang chu enge awm zia an lo ti ha a kan blood group a in mil tak si lova khan in fanu tak tak kanih in ring lo ti ka hria a chu wang chuan test nei non tir le ngat ka du wang ani kawkawi chuan a lo ti zai zai angai lo bawyi kan chui chianga naupang thenkhat chu an nu leh pa te blood group mil kher lo pawh an lo awm ve tho thin ani an tia lawm ngai tha takin awm rawh an lo ti hlo mai a lawm hle chuti laiin principal u te an lo leng lut nawla i fanu hlawtlinna kan lawmpui lutuk che Fortis University a admission a nei le thei dawn e hei admission form pawh kan lo keng ngala scholarship pawh a hmu thei dawn bawk tih in an lo ri lut hluta a va ro pui ve enga ti nge engmah min hrilh lowa tih in kawkawi chu emaw tih in an lo phur hle ani la chu a lo ni awm ve hmia a pusu kan sawi lai tak chu tuna i fanui hi ni lovin Suzy zawk kha nia an lo ti ta si an hoi hai hle su chung komi le sa kan i tawh lova tih in Suzy le gu te pawh chu an lo lut ve chi a admission form tur zawk a lo ni anu le pa te la chuan ani te hi chu school a kal ngai awm pawh kan hrelo kawkawi zawk hi a lawm tuition te pawh kan kal tir thin chu in hre sual a niang result lem a lo nei niang tih an lo ti hra ma gut chuan thil hre chiang lovin engmah sawi ngawt su a lo ti ve thung lo in rawl ve chu chhungkaw thil ani hi an lo ti zela ka zirna man in tum ngai lova in hre tawp nang Suzy in a lo ti hnu pawh in an na tang ve tang tho Mr. u te pawh chu an lawm ta vak lova chhungkaw sual takin lo ni hi mole harsatna tam tak in tur tir ani hi an lo ti ve thlawt kan fanu tak tak pawh ni hleinem kan falak ani hi kawkawi zawk hi kan fanu chu ani a thika engkim chu sak zel atuma kan ngai thei bik si lova kan hnawt chhuak ta ni kha tih in an lo in sawi thiam le zuah a kawkaw in a parang ka chak dah that ruk a tum lai Suzy in a va phawk tum khan anu te thawm hria in kawkawi kha victim ang zawk chuan a awm zui le zaya Suzy in ruk a tuma ka hawa min beng hrep ringawt tih in dawtin a lo mawh puh let ta daih mai a thusawi a piang an awih zel bawk si a kha wang te pawh khan Suzy chu misual tak anga chuan an ngaih phah ve bawk ani a tawke in sawi chen hnem tawh mama keimah ka hre chiang a lawm chutianga misual leh ruk hmang ani thei lo hrim hrim gu an a lo tih taka chuan in fanu kawkawi te hi chu kan school atang khan kan hnawh chhuahna a rei tawh mai Mr. u chuan a lo ti ve ta a chuti laiin John le Jack te chuan
damdawi inah test result lo changin Suzy zawk chu an u nau nu dik tak ani tih chu an lo hre chhuak ve mek bawk a mak an ti an lawm bawk si an lo sual thin zia te ngaitua chhuak leh war warin inthiam lo tak chuan an check ta tlawk tlawk a Coco i an hnawh chhuahna chhan chu class a kal that lo wangte zu a hrui thin wangte leh a ler thak em wangte niin an sawi leh ngal a lekha lah chu alo thiam lo em leh ngal award la anga alo in sawi thin te pawh kha a lim vek alo ni an hausakna den chenin mi ti duh dah ala ching cheu bawk nen nu leh pa tam takina complain an thelu taka chuan an ban top tih chu Mr. U te chuan an sawi ta a Kokoi pawh chuan in sawi fiah ngaina a hre tawh lo Suzy hian a mawh puanga tikhan ruam hmanna siamin tisa a kan huat theih nan ruam hmanna a siam mai aniang tiin Suzy chu anu leh pa te chuan an lo mawh pu let dai leh ngala jelala chuan alo ngei ve em bawk si nen kut thlak phet chu alo tuma gua chuan alo dang hneh hle ke hian ani kha ka thik lova ka ti du da ngai bawk hek lo ngai dam din la chan tur pakhat ma ka nei lo ama in ti na chop vek ani kha Suzy in a ti lain a u te pawh kha an lo haw ve ta a Suzy lo ve chuan lawm hle test result te chu an lo hmu a ka hre dai tawh lawm enga tan ma ka ngai lo ti in an thil chu la in an haw san mak DNA test result an hmu meu chuan chu chhungkua te pawh chu mak ti na hlir chuan an khat ta a Kokoi result erawh kha chu a lem ani ti an fin fiah zui bawk nen ani pawh chu hlauhna hlir chuan a khat tawh enge thil thlen dan ka hre lo reng ka ti ani lo min hnawt chhuak su aw ti in thing thi chuan a ngen zui ta ringawt a a poilo i thiam lo ani hleinem kan fanu tak pawh lo ni lo mala kan bulai rengang ti in an khawngai le dai tawh John leh Jake te erawh chuan an pom lo hle midangin an tan tla zil bawk si awang chuan ti vak ngaina an hre bik lo a Kokoi la chu alo in la no thiamin alo in la khawngai thlak thiam ang reng thei bawk si engtin nge hma kan la kang tia an ngai tua hnu chuan Kokoi su tu kar chu chhui chian leh phot chu an tum ta a